Audio Jungle. Chibevek ule tlan moi chung thu YouTube channel a klolo ma che u voina chuan no panlai ti du na awang le sexual abuse awanga tualthihna rapthlak tak thil thleng kan share how don ani Bobby Joe stinnet hi nu fel le hoi hom tak tong tam lo ran ngai na em mai ani a pasal zet nen Missouri a an chenga an nu pa hian high school an kallai atangin anin zui to ani Bobby Joe hi kumsum ni pathum mi ni in an fama saber tur apai mek ani Skidmore Missouri a farmhouse ti takte a chuan an chenga Skidmore hi khote mihring po jani somnga vel chau chena khwa ani a restaurant pakhat a oma kongpo athalutuk lo ani Bobby Joe hi Kawasaki manufacturing plant a athok a tin an nu pa hian uichi hrang breed na mun Happy Haven farm ti chu an nei boka ti chuan an uino ti breed ti chu an threl thin bok ani December ni sompanga sangni pali kumkhan Bobby Joe le Darlene Fisher te hi online chita anin befu a he site ming hi Retar Chitar ti ani Darlene hian uino te leitur azonga Bobby Joe hian an address ti pe in atuka uino te enturin anin befelta ani December ni som paruk chhun ani a Bobby Joe inu Becky Harper chuan afanu tlo tumin an in apana in chung alu chuan afanu Bobby Joe chu thisin nen in chen noi in chuata alo le dreng maya rang takin police a phone ngala Becky Harper said dan chuan afanu dul chu apokta emoti mei turin athlerna se hle ani Bobby Joe chu Maryland damdoi in panpui ani a ma se chanman ani talo Bobby Joe hian na thlariat mi apai meka chu misol nun rong lutuk hian apum chu zain aruk sakta ani tichuan police tichuan Amber Alert an thon chuak a Amber Alert hi mi pawzon na abik takin no pangbawzon na mi puiti hne na puidil na ani ama ero chu tun tuma an bawzon hi tu man a mer an hrelo naw la piang lo ani miawa tichuan Toyota Corolla car sen chungchang an tarlang tel bok ani Toyota Corolla car sen hi thilthni khan Bobby Joe ti in konga mi in an lo mu a police ti chuan hnu chui an tanta a in lu do na gate a chuan chiang takin Bobby Joe hian arem ti na nge yin a lu tir ti a hriat a in ti lu in hnu ma engma a omlo ti chuan in chung nok dan atang chuan Bobby Joe hian a beilet ve na se hle ti a hriat a asam te po a chanwal ani Bobby Joe chu hruia rei ani a ake a thi sen kai dan vel atang chuan Bobby Joe hi ni ko shelawin aum phota ma se apum jai hon ani hnu in ron har le in atison thret ti hriat thei ani rapthlak tak zet ani Bobby Joe kuta chuan sambuang an mu a he mi sual chuina konga hian apuina se thei le don ani Bobby Joe I alu a na taka chut ani a anar kon a chut ani boka tin aba na hliam hnu ma ombok Bobby Joe hian raipol chungin theitopin alo peilet ve a ma se rong taka tha ani mai baka anaw pai lai thlakim lo chu zei chu sakin an ruk bo sakta ani akungai thlak le ani Nodaway County Sheriff Randy Strong chuan tun thleng po in a thopui palite a hmuna thleng masa ten en rapthlak an ti in an la sok rang thu a soi ti chuan Bobby Joe ti thrin om hnai ami nu pakhat chuan police te hnena Bobby Joe hian Darlene nen online chata anin biak thu le khamini khan uite le tura ron kal tur ani thu a hril ta hlo maya ti chuan police te chuan Darlene IP address atang chuan Nizam Montgomery te address Melbourne Kansas an chui chuak ta ani Nizam Montgomery le Bobby Joe te hi April thla atang dei to khan dokso a anlo in tong to ani ti chuan ui ngai na dun pahnih te chu anlo in mil em a tin an rai ve bok nen online chat a ti chuan in bechun zomin an fama saber tur an pai te
an ui chung chang te soin an lo ral khat in thian tha hle mai ani December ni som pasari a chuan police te chu Liza le a pasal Kevin Montgomery te ina chuan an kalta a pona chuan an car zon Toyota Corolla sinpo chu aloin hungei mai ani ti chuan in chunga chuan Liza chu napum chungin TV alo ena he no sen aming Abigail hian amit kawa zaina nu ma ang tak anei boka Liza chuan police te hna chuan nimin khan topeka naw nei na mun a fanu a hrin thute ti chuan tokin khan bank a te dora te bazar a te an fan thar Abigail chu an so ovel thu asaya Kevin Montgomery tuan an zo ve chuan Kevin chuan an fanu Abigail pian la hian a omlo thu te tin Liza in Long John Silver topeka ai minron lamro ti in aron kol thu te asaya chuti lai mek chuan Liza chuan police te hna chuan a pasal te lawin a fala thil sei tur anei thu asaya ti chuan officer te chu a falin a beta a naute chu ina anei thu le naw nei na pon le thisin vel chu luya a pai thu asai ta vele ani police te chuan an thil hriat te chu a in tu ha lo hlom em awang chuan Liza chu police station na an hruaita a darkar khat chuang an thu an zo nu chuan a in puang ta ani December ni so panga a Bobby Joe te in lama a in khal chuak a hei hi test drive mai atuka a in pu chana ni in asaya ti chuan ni som paruka chuan Bobby Joe te ina chuan kal tak takin thrui in a rek a tin internet vela c section zaidan vel a in thin awangin Bobby Joe pum chu chauka chimte chuan azaya naute chu azai chuak ta ani naute hi apa zip ne na pek kirni in Victoria Joe ti in aming aphuale ta ani Liza Montgomery chu tualtha wang le naw sen kidnap wangin thiamlo chantir ani a thi tura achung thu relani ti hian Bobby Joe chungchang chu kanta thalok anga Liza Montgomery chungchang hi seizau ta jok ila Liza hi achanchin han chui chuan akhongai thlak letling hle meya hetianga achimei hi thil thalo ani rolin alo torna zong han hriat chian chuan amak lem lo te po ati thei tho mai misual nun rong tak te hi atlang puin an no pan lai angai thale ti tu da tok an ni tlang puya Liza hi February ni somni pasari sangka zukwa sumruk pariata apianga anu Judy hian Liza apaila hian zu ei na sat em awangin Liza hi thlok lam fel lawin apianga Liza ipa dik tak hi sipei ani a achungte bula om tam lo hle ani Liza le u Diane te chu ante te atangin Judy le abel pa te chuan anti du da thei le a mun phia le kong hrenten an hlapa achang chuan anka an tuama tin pona sarokin vutlak lain an din tir thin bok ani anuwa Diane soidan chuan anu chu ramhuai mi sem nom ti tak ni in asoi Diane chu vani thlak takin social worker ten an chan chuak lo maya heti la hian Diane hi kumriat mi ani a Liza ero kumlimi chau alani engwanga Liza chu la chok ve lo nge an ni ti hriat ani lo ti chuan Liza chu anu le apahran te hna chuan om tarenga apahran chu zungol vei kutho ching tak ani a Liza chu awok thin mai ba ka apong sol bok thina chu du tok loin Liza chu kumsom pakhat mi ani phei chuan apahran thian te hoin an pong sol thin bok ti chuan Liza kumsom pelimi ani chuan apahran chuan private a akhoi cheina tur hmun pindan asiam hiala he pindana hian zu a stock bok thina Liza chuan ngaya anei to a aril ru le taksana chok turin zu ti chu a in ve te hialani ti chuan Liza nu Judy chuan vai khat chu Liza apahran in chu private pindana asolai chu aphok ta a ma se Judy chuan afanu chu achan anhekin afanu jok chu apasal atlema a ompuya apu ta jok lawa afanu chu sila in atin ran nei ani
Liza hian a thil ton zong a lo ber tum ni in a sei hetiang reng chuan tunge mi pa ngaya chuak theiang Liza chu mal takin anun hreom tak chu a hmang chho zela tu ma ngai ven a hlo lo ti chuan anu chuan Liza chu a zuar tanta a electrician handyman le midang te hna chuan a zuar thina anin na thok te chu an lo aya a fanu a pet zok thin ani eng ang nu nge ni ngai le Liza mang ang lutuk chuan akazin pakhat bula athil ton ti chu a hrilta a ma se akazin hian angai bo pui mi mai ani hundrei tak chung chu hreom takin anun a hmang chhota a judi le apasal chu anin thena internet feldon hian judi chuan Liza chu mang tangka in apasun in apong sol thu te chu a seitira just chuan judi chu tiang thil police ne na a report lo awang chuan a hau nge a ma se just po hian engma a report big chuang lo ti chuan Liza chuan kumsam pariat ani chuan anan hreom tak chu tlan bo san adu a kumsang ka zuko somri paruk khan pasal aneita ani apasal hi Carl Bowman ni in a una pasun ani bok ma se Liza chu vandoi reng in anun a hmang ani ber apasal chu midang ang thoin kutlak ching le misual tak ani a apasal ngei chuan a soisa in a sual fowa hengte hi video a siam thina nuamati zong tak ani ti chuan reilo te a Liza le Carl te chuan fapali an nei thuaya Liza hian ra hi nuamati em a achan po a rai lai chuan mi zong in an ngei saka apasal ngei po hian kut athlak ngai lo a ha dam ve lai tak ani thin ani kumsang ka zuko som ko khan an fapali na chu thlakim lowin thasari a apianga doctor ti chuan Liza chu a rai le chuan din mun thalo a ading thei ani ti an hril a chu wangin a in siam ta ani Liza hian in siam chu adu lo hle a achan po soito angin a rai lai chi hian nun nuam amang ve ani ma se apasal le anu ti chuan an nortlat awang chuan a rem ti tamai zok ani Liza chu malngai le ko haru takin om renga aril rudam lo na mental illness chu a in siam tanta a heminu hian apasal ne na arai thu asaya apasal chuan thil thei ani lo do su lo ti a avai ni na sangka zuko som ko pathum a phei chuan car aning lutuk chuan then pha rengot mai ani ti chuan akum le a kum sangka zuko som ko pali a anin nei le a na se anin rem lei thei lo kum sangka zuko som ko prieta anin then le ta ani Liza chuan an fate pali chu om puya ti chuan sang ni kum khan tuna apasal Kelvin Montgomery nen hian anin nei ta a Kevin hian fa patum anei sa bok ani Kevin nen anin nei chung hian voi thum ngot mai chu rain ain sei le ta a rai korte ha in naw nei hun tu nen lam apasal hi a hril thina Kevin hian Liza hi ain siam to ti a hrilawa athusoi chu a oi ve mai thin avoi khatna chu New Mexico a kati tlak tir ati a Kevin chuan fa kan nga to tho alom lo ti meya avoi ni na chuan na chu a chiat ni in asaya avoi thum na po chuan a oi em a do shil chan tur anei lo ni in ai ngai top mai ani arai ni ya ai soi nun ber hi kumsang ni pali kha ani a apasal lui Carl Khan afate hi aron chu ta a kota January ni som ni panga sang ni panga a in king tur ani a Carl chuan kota chuan Liza chu ti mol phawa avota a ado soite chu soi chho vek atum ani a in siam to ti a je plat te chu kota soi chho a an fate lak let ngai chu atum tlata ti chuan November sang ni pali a Liza chuan Carl chu phone bia in dot a soi lo zia approve tur thu chu confit takin a hril a Liza hi thlok lam fel lo apiang ani kan ti to kha hei mai ba ka hian ano pan laia thil thalo tak alo tun zong te ne rilu lam fel lo na anei ta a ti chuan kota anin khin ma ngei
a fanei chu angai ani ti a hria a hei wang hian Bobby Joe hi a thata a nau pai lai chu a ruta ani tichuan Liza lawyer chuan Liza chu rilrulam fellow depression le bipolar disorder ani a anun alo ton tot chu chuan lam a mangin poikhoi tu ni loin Liza hi ator tu zok ani ti in tran a khota a ama ero chu Liza hian a thil ti so te chu apom thlapa kota hian a mela danglam lawa poiti omin a om heklo ti chuan chan thei ani talawa thiam lo chan tierin thitura a chung thu rel ani ti chuan Liza chu December ni riat sang ni som ni a lethal injection manga ti hlum tur ati ani ta a ma se covid wangin thul ani ti chuan kumin January ni som pathum sang ni som ni pakhat zalaya Lisa chu ti hlum ani ta ani